Thirtute inzavaiin chibai leh vek ule tun tumah chuan Kim Jong-un-a North Korea ram hruaituin amah invenhim nan thil hrang hrang a hman sawm kan bih chiang dawn a ni. Bulletproof Maybach North Korea car tam tak te hi khawvel ram dangin kum sawm atanga kum 20 vel liam ta an lo nei tawh te a ni tlangpui. Nimahsela Kim Jong-un-a car erawh a tunlaiin a changkang hle. Mercedes May S600 a nei a, khawvel ram dang nen insumdawn tawnna an kalpui loh avangin hei hi chu Russia ram atanga a lak luh ni ngei tur a ni. Mercedes chuan an car chu North Korea engtin nge a luh theih an hre bik lo a ni. Limo hian V12 engine a nei a, bulletproof niin a man hi dollar maktaduai hnih man vel a ni bawk. Hetiang zat pawisa thawk chhuak tur hi chuan North Korea mi pangaiin kum 2000 vel hna an thawh a ngai a ni. Car hian armored exterior panel a nei bawk a, khawlum leh khawvawt lakah hun rei tak chhung a veng him thei a, tin car hnuai lam hi bomb puak laka him thei tura siam a ni bawk. A chhung hi a changkang hle a, a seat te hi leather hmanga siam vek a ni a, parda a nei vek bawk a ni. India rama intihhlimna dawhsan rintlak ber pawl Bejili-a ka lo lawm a che. Sunny Leone leh Nusrat Jahan i tan an lo ding e. Nitinin app ah hian lut la, Jili hi kar tinin vawiza 40 pakui deliver thei dawn. Tin hei bakah hian pawisa i thun apiangin a dang 2% dang i hlawh chhuak thei dawn bawk. Pawisa thun a awlsawmin a him hle a, UPI leh bank transfer hmangin a tih theih. Kar tinin pawisa i deposit chuan a thlawnin Jili hi vawi 20 deliver ziah thei dawn bawk. Bejili app hi download la, chengsan hi dawng thei dawn a. Facebook ah ngaihdan i thawh phei chuan chengza 50, a zavaiin chengza 30 dawng thei dawn. Pawisa tam tham tak hlawh chhui duh chuan kan zingah lo tel ve la, thla tinin 50% hlawh chhuh zia thei dawn a ni. Tunah hian comment section ah link ka dah hi click la, Bejili zin kawng lo zawh ve rawh le. Body double, Hei hi chu movie ah i lo hriat tawh ang kha a ni mai thei. Nimahsela hei hi khawvel ram hruaitu tam tak ten an hmang thin a ni. Khawthlang lam ram hruaitute pawn an lo hmang thin tawh bawk. Nimahsela kar tha tak hmanga ven an nih tak hnu hian an hmang vak tawh ngai lo a ni. Amaherawh chu Kim Jong Un hian body double hi a la hmang tangkai hle. Kum 2008 khan pahnih vel a nei niin an sawi a ni. Kim leh a body double chu missile test kum 2007 an neihah khan hmuh dun an ni. An lu meh dan leh an inchei dan chu a inang ve ve bawk. Kum tam vak lo liam tak khan Kim Jong-un-a hriselna dinhmun a tha vak lo va, zai tur a ni a, nimahsela farm chu a hawng tho a ni. Amaherawh chu thlalak vel endikna an neih hnuah an hriat chhuah tak chu a body double hian farm chu a hawng a ni tih hi a ni. Body double tana thil hlauhawm deuh mai chu mi tam takin Kim Jong-un thah an duh a, a awmzia chu an lo that palh a nih pawhin a dik tak zawk an that lo thei tihna a nih chu. Kum 2020-a thlalak hi han en ta ila, mi pahnih te hi mi hrang hlak an ni tih kan hmu a, an hmel atanga an mithmul thlengin a inang hle a, mahse an mit leh an ha hi a danglam thung a ni. Human Motorcade Kum 2018-a summit-ah Kim Jong-un chuan khawvel pum huapah headlines a siam a, a chhan chu khawvel ram hruaitu dangte ang lo takin vengtu a nei that em vang a ni. Hei hi Human Motorcade a ni. Bodyguard tam tak a car Mercedes bula tlan tur chu engtik lai pawhin a nei reng thin. Heng bodyguard te hi North Korea chuan a tha ber te an ni bawk. Kim Jong-un atan an rinawm tak tak em tih test an paltlang vek hlawm a ni. Martial arts leh ralthuam lamah pawh training an nei tha hle a, fitness test an paltlang a ngai a, mit fiah tak an neih a ngai bawk. Tin hei lo pawh hi secret test an paltlang a ngai leh tho bawk a ni. Nimahsela human motorcade ni tur hian thil pakhat pawimawh deuh a awm a, chu chu Kim Jong-un-a aiin an sang tur a ni lo. Hei hi thil buaithlak tak a ni a, a chhan chu Kim Jong-un hi a san vak loh vang a ni. Feet nga leh inchi ruk vela sang a ni a, nimahsela media hmaah chuan lan san a duh a. Mi sang tak tak bula awm chu a duh lo a ni. Human motorcade hi hmun hlauhawm zual bikah chauh an hmang thin a, entir nan summit angah te. Mi tam tak chuan media in show off tumna angah chauh an ngai a, invenna lam ai mahin. Tin, a chuanna hrim hrim hi bullet proof car a ni a, a him tawk em em a ni. Human motorcade te hian bullet proof vest an ha lo hrim hrim bawk a ni. Portable toilet, Khawvel ram hruaituten an ngaihpawimawh em em chu bathroom hi a ni. Entir nan, Vladimir Putin-a'n ekin rangka chaka siam chu a thlawhna a nei a. Nimahsela khawvela leader dangten kima portable toilet hi an tluk kher lovang. I awi emaw awi lo emaw amah a invenhimna pakhat a ni. He ekin kalsawn thei hian a kalna hmun apiangah a zui a, a zinna apiangah square feet li vela zau a ni a, feet riat a sang a ni bawk. Guard duty chu engtik lai pawhin an awm reng a, a chhungah Kim Jong-un a a awm emaw awm loh chang pawn ni se engtik lai pawhin he ekin hi an vil reng thin a ni. Kima'n he thil a neih chhan hi chu mi tuemawin a inthiarna hman duh tak an tihchhiat palh thut pawha hman mai theih tur atan a tih a ni. CIA ten Fidel Castro chu ek in puak thei hmanga thah an lo tum tawh a, hei hi Kima chuan a hria a ni mahna, chuvangin a hran pahin ek in hi a nei hrang thlap a ni. Anti-ballistic missile thil pakhat North Korea leh Kim Jong-un a mi tam takin an ngaihvenna chhan pakhat chu missile vang hi a ni. Missile thil tih theih zia chu Kim hian a hre chiang hle. Hei vang hian sum tam tham tak missile siam nan hian a invest phah a ni. Nimahsela amah ngei pawh hi an target ang tih chu a hlau hle. Chuvangin Kim Jong-un-a'n a compound-ah hian anti-ballistic missile tam tak a neih phah. Kum 2020 military parade-ah khan anti-ballistic missile chu pholan a lo ni tawh a. An len hlawm em avang hian North Korea sipaite pawn a mak an tiin a thawng hlawm khawp mai. Heng missile te hian missile dang te a bitum thei a, a awmzia chu missile hi Kima compound ah an kap lut a nih chuan awlsam takin tihchhiat thei a ni tihna a ni. Kim Jong-un-a compound hual vek hian anti-ballistic missile an dah a, tin North Korea military base tam takah pawh an dah tel bawk a ni. Ilyushin IL-62 thil pakhat ram hrang hrangin pholan nuam an tih chu sorkar thlawhna hi a ni. US Air Force One hi kan hre theuhin ka ring a, tin RAF Voyager UK a mi. Nimahsela, North Korea version erawh Soviet thlawhna hlui tak a ni a, hei hi kum 40 vela upa Ilyushin IL-62 a ni. Singapore Summit-a Kim Jong-un-a a tel khan China thlawhna an hawh a. Nimahsela, hetiang thil tih nawn leh hi a zak deuh ta aniang, tiang hian thlawhna a hran pahin an nei ve ta a ni. The Guard Command. US President chu Secret Service in an veng thin tih kan hre vek awm e. Nimahsela, North Korea version in engtin nge an tih ve tak le? Anni chuan Guard Command an ti ve leh thung a ni. Allied Martial Arts ah an train a, an nunna thapin Kim Jong-un hi an veng thin. Mobile phone signal te a kalna apiang an ti buai a, tin Covid 19 hunlai khan a kalna thil hrang hrang te chu disinfectant hmangin an kap vek thin bawk. Lee Yang-kook defector chuan guard command te hi hna an thawh tak tak hma hian an thluak an suksak thin a ti a, anmahni zinga Pathian awm ang maiin an venghim thin a ni a ti. An naupan lai atangin an pian chhan chu Kim Jong-un-a veng tura piang an nih thu an hriattir a ni. Armored Train Kim Jong-un-a'n zinna tan nuam a tih thin chu rel a ni. Hei vang hian rel man to leh changkang tak mai armored train an neih phah a ni. He rel hi bullet proof a ni bawk. China zin dawn phei chuan he rel hi a hmang fo thin. A chhung hi a changkang hle a, seat leather sen dang chu an hmang a, chaw tam tak hluina tur dinner set changkang tak leh wine man to tak a chhungah hian a awm bawk a ni. Nuclear Shelter, North Korea in an hlauh deuh mai pakhat chu nuclear indo a ni. Hei vang hian kum tam tak chhung nuclear ralthuam an dah that phah nghe nghe. Nimahsela engtik nia emaw hman hun a awm dawn avangin Kim Jong Un hian nuclear laka dam khaw chhuah nan nuclear shelter a nei a ni. Ram tam takin an nei. Nimahsela Kim Jong Un a ta erawh a danglam thung. A awm ngei tih finfiah a ni a, mahse a chhung lam awm dan erawh hriat a ni lo thung. Amarawh chu thil pakhat hriat kan neih erawh Swiss cheese an tih chu engmaw zat he bunker chhungah hian a awm a, hei hi Kim Jong Un-a chawtui tih ber a ni. Cheese hi Kim Jong Un-a'n a ei nasat lutuk avangin a thau phah hle a, a thau paih nan zai hial a lo tawk tawh bawk a ni. Foods Kim Jong Un-a chaw ei te hi a hrisel lo mai thei a, nimahsela kawng thenkhatah chuan amah a venghim tho bawk a ni. A chhan chu chaw an siam ta reng reng hi guard comment na hnuaia siam vek a nih vang a ni. Tur a tel loh nan uluk takin chaw an siam lai chuan an vil thin bawk a ni. Sushi caviar leh Kobe beef te Japan rama mi chu an siam thin a, tin Scorpion wine an tih khawmual kaikuang atanga siam wine chu Kim Jong Un hian a duh hle bawk niin an sawi bawk. Awle kha kha tuntum video ah Kim Jong Un an amah invenhim nana thil hrang hrang a hman te kan tarlan theih chu nia, kan tarlan tak te ah khan eng kha nge danglam ber a i hriat ve le? Comment section lamah i ngaihdan min lo hriattir ve dawn nia.